tlangwal hmel tha le tlon tlai tha em bonga an ti hi a oma Asiama nana chuan a aya thiam soituran wang hle kumno pangte la ni ma se atalen ro pui takawang chuan Blue House tia an ko South Korea President Chen Mun in nuam le ro pui taka chef na athoka nikha chu Chinese ambassador aron zindona wangin eitur tuinai le changkang taklo buat sai turin an tita ani an mikhol chuan sangharu renga ei theilo wangin uluk taka thian fai vek tur le film khur hle turin an chamol molbok bonga chuan an thil ril chu shrengin uluk mangkhengin rongan bola khua thim hnu chuan zanria chu a peifelta an khol tha chu chokil puin ram hroi tulok zual te chuan dokan an kil bial thapa an mi khol pa chuan cho ei don tran chau tin thil engamani hi a se fu thatlat mai an en chiang le sangharu aya hlawum jok ngakuai lo ni rengin chu chuan chachum bonga chu din hun thalo taka din tirta ga tho chu rang taka chechuakin asiam tu pa chu man ngal antuma chuti lai chuan police officer pani te po investigation ti turin bonga chenna apartment an lo wathleng phei ve ngal kongka kik thom a hriat taka chuan thil diklawa ti hria in tlan chiat antuma man ai chuan ti in balcony lama atlan phei police pani te chuan kongkhar ti chhia in an ron thleng chop chil ve ngal mai bok man tuma anin ban zuaw lai chuan bonga chu atlathata hlau mai vanei thlau takin swimming pool a azuk lalut hlawa alu ero pool monga alazuk so ram mumal lo dewa a om lai chuan meiche pakhat hi alam panin aron hleu chuka a hmuya tak aron fop ta chut mai le chumin hulam chu engma reng a hretolo aron har chule chuan pindan mak taka hian alo om daya ataksa chu alo zang deuh hui boxi rang takin apia dar thalanga chuan awa in en chianga athil mu chu makati khermai a mel le apian te chu meichia dik tak alo ni dai to amu mang mai mai nge atak tak ti po a hrethiam to lo ruma tang chuan thilom zia hria chhuat tumin an pen chuak zala pon lama chuan meiche tam tak an lo thu khup lal nu treatin an lo la treat zui amak tilutuk chu chak takin atlan chuak ngal ziaya rei vaklawa chuan zuna cheta ama a athil nei nen alo in ang to silova ibna chang po alo la shelo ani tutena mo surgery mangin an lo paibo sakdaya ni te an ring ruma amairo chu abul vela omte an en kwalta ka chuan man lai huna eng tin mo alo kirle dayani a ring ta hle ani na chu pom lo satema se tiwak ngai na aum chuang si lo a chia hlo te hne na chuan tunge ania enge ati thin ti te an zot kul vela atopa chuan kumsang khat zariat somnga pakhata dai alo han kirle ti a hrathiam ta ani ahun laya lalfanu mel thale duom em kim so yong i taksa alo reng chulo ni in aril ruhana tizual turin lal pakhat king chol jonganen anlo la in nei don zui ndirei lo te hnuwa chuan lalnu ani deuh hnap don ani chu chialo pakhat chuan ahmani loka atuitla ni khoshelova a omlayan charthu aron thrilbok tuya a omlaya meiche pakhat nena anin fo chia khan an tharaw lo in thlak thleng dei ani ber mai ani na pa ngaya let tur chuan atlak na dil maktaka avalet levat angai ta ani chialo nular walte chu dila chuan ava in hruai tira chak taka tlanin dila chuan ava zuang lut pop mai beiselo dewin chirduma atlari thlora a in so na teuhle khatia tuya atlak ta ka khan midang an tlak chhun som zel lo nan an pi ber chuan alo pai kang tir dei hi alo nia apui vong te tuya lua atak sangai nei le vat chu adu berani awangin atui mu thei anga chuan anin nimphum vela thei top chua a be hnuwa po omzia engma a om thei tlat silo
atopa phei chuan a pasal nei ni tur aron her chuak ta hlul mai le an hnam dan le dun la engma hriat anei bok si lo a buaina aril sot khop mai chia hlo nula dang te puina in ati tur ang te chu a hlen ve zela chu mi zan chuan tlangwal bunga tuna lalnu lo ni ta dai chu an lalpa khum pui chuang kai tura som anita bonga peilo lutuk chuan an lalpa chu zu in a hrai ruya chat thladai se ati kher mai van nei thlak dewin a chat thla tak tak rowa bonga po a tho huai atuk zinga ron tho chuak chu breakfast tuilo zet thi an ron pe a ei harati em awang chuan an nar hnal mak an chief cook nena chuan order pe in noodle chhum sak mai turin an hrila man lai hun ani awangin tu man noodle an lo le siam ngai si lo an chef chu aril ruwa buai tamap mai le anau te nena chuan lalnu ei du zong turang chu an zot kwal vela atu ama chuan an hrebik box si lo an pi du dan nia a hriat ang chu a try kim vek to a thil siama piang chu bonga chuan tuya tilo em zel boxi atopa phei chuan an chef ning to lutuk chu ati tau tarawa idu angin siam ve mai ro ka pei to lo ati bung hut mai bongala ei siam lama chuan lo duai hek lo konfi takin a thutna ata an tho chuaka chief cook le anau te chuan makti takin an lo thlir thap bok lal chung korong bol na hmuna chuan tlang nel takin an lut kuala chemte hriam em an lo hun thlar dal te chu du tokin an vai vir kual vela a in ti palang ti mol hlavin an lo ip choi mai thil thalo taka thlen ringin chia hlo le asiam dang te chuan an lo thlir thap renga makdeu main thlaira te chu avel zung mai si akutala rang em le ngal atopa chuan adu thusam ang takin noodle chu asiam zo fela ama pindan lama kir le in tuiti takin ava eita chaukalama ero an chief cook chu alo la phun na samai an lalnu ei tur siam chu theito pa selin alandan moi viau ma se tuina reng aneyarin lo thu alo soi buana athu soi dik zianem ngenan anudul suabang tlem la om chu azuk tem chinta ani abei se ain alo tuidai mai ala bang tlem om chu voi khadang an einon le ngata atui tilutuk chuan afian humlai po a thau pha ta hial bonga chuan idea thatak char tharin an pi ber ti loma alo chuana dil an the kang to kha chhun kha tir le aril ruk ta chauka chuan vakir le in an thil siam ta chu va en kual an tuma thik na in alo khat to sa bok nen adin huna der thong ang ti hlavin an chief cook khan alo rem ti ozong lo atopa ero ei turin siam tuisia ka a challenge ta topa an royal chef po chuan arem ti ve tange ani staff pakhat chuan dar aron thingria in elna an tranta chef chuan achemte hriam tak hmang chuan karot chu moi takin an tan ngawa amai ro chu a ai rang zokin an lalnu aron cheve thung kutrana na chuan anin thluklo chiang hle mu man manglo khoparang hian fangma te chu an zai thur sanga reilo te a ai siam chu azo fel der mai konfi takin bel chu an thing riral rala achaklom nan staff dang te chuan kutan lo beng hlua bok an chef chu lo phun noi le in kudran viau ai chuan siam tuya poimo zok aron tile zau peka chu vele an lalnu chuan an ei tur tem tu cuisine inspector hena chuan enge tui zok check turin atita ani staff chuan rang takin an tem duna bonga ei tur siam chu ale chatam takin atui zok ati tatlat maile chu vele an ei siam na hun royal kitchen a thunei na vortop nei tu ni turin an ruat ngal mia an chief cook thinrim lutuk chu kil khata alawin se ru ve char bok chu mini atang chuan bonga chu adu duna kalkwalin an ei tur siam ta chu a en kuala
an pi ber hna chuan enge an pek thin hriat chian a tum hle atopa chuan hana nei ani awangin eitur se vak ngai lo chi thilnem le tuiril lampang adu ti sha chuaka tu mala siam ngai lo alu hmanga chang siam aril rukta ani ei siam dang te chuan a thil siam dan chu an hmuin makan lo ti le pekhle bela bong hute da in alu rot koi chu an tela bol hlo danga telpa chuan atem zeu zeu bok atopa chuan thlenga suak chuakin a cheimoinan pangparan da tel ngeya ei siam ho hmunom tilutuk chuan a che dan zong zong chu mitla lo lekin an thlir dau to mai ani atopa chuan ama nge in ei tur chu awa peta an pi ber chuan a thil siam chu tuya ti viau nangin du thu sam lo na lai soi tura nei tlat a pek na a hlat dewa wangin a lo dai man deuh to a tui tur angin a lo tui to chi a lo ani chutia a pi bera ti lom zo tak lawa chuan a chen na hmuna bok an hruai kir le a boma zon holai chuan idea thara chhar chuak ta hlau mai a chia hlo te chu puan thui tirin ei tur deliver na tur bom dang lam bik takan siam tira chu bom chunga ei turan da chuan delivery chung chu radio poni se adai chman don lo ani arwa man anga an siam zo chuan a ei tur siam bok chu an deliver le ta a tuntum chu a be se ang nge in thilakal tluang ta engma ei bang noi po om lo khopin alo ei fai lewa an pi ber chu bonga laka chuan alom ngei mai direi lo te a chuan an lalpa chuan ruai ro pui tak buat sain ram sang sang atangin palai a ko khoma amai ro chu van doi thak takin an ruai ro pui siam ni tura staff dam lawan lo om nuala ei siam tur anin dai ta si lo chu lo hria in bonga chuan tran pui aril ruka mi pa anga in chain ei siam na hmuna chuan awa in lanta ani bonga chuan ei tur stock sa an nei tlem ti awa mu chuak phot an ei turon keng tu tur berpo alo dam lo dei chulo ni in antan bazar kwal na hun om to si lo lal nu chuan a chia hlo te hna chuan ei tur simple deu tui taksia siam dan tur an hrila uluk taka alu velin an chan sina mula athil tlar that mai tel sato ka thakin an deep frya atopa chuan rongan bol zota palai ho chuan ei tur tui hnai takan be sei lain an thil ron chopero an du khop lo mel khop mai an ni ang mi poimo rol e tan chuan thil chang kang deuh dewan ron chop nual an lo be sei ani arukin anin mel kol hrek hreka engma phei chuan soi chuak ngam lem lo atopa chuan chu an han eita ale an be sei ai dein alo tui si makan tilutuk chu an ka ho hlom mai tlai alo nia zanria tur buat saya hun leta an chauka a chuan salam chi reng engma kol lai an lo nei to box si lo chuwang chuan beans manga veg burger siam aril ruk le ta topa uluk takin an phua chop kwal vela mcdonald ho burger ko pia wangin athil siam chho thar chu mcdonaldu awata ani 맥도날드 lal chung kwale mi khwal ho zong chuan mcdonaldu chu an han ei liama tuyan tile tana samai ahun lain chu tiang ei tur chu engma hmu tur ala om ngai der silo hlim takin ruai ro pui chu an kil le hloma anthil ei tuizia chu ha hi pinan soyani atopa chuan lal chung kwale palai ho kamra matan dessert tui tak siam le aril ruka jelly siam chopin tianga an vua fara thuziak moi tak an hu chia zelbok an pi berle mi khwal ho chuan an thil ei chu tuyan ti em awangin ha hi pinan soile taluai luaya bonga po alar sot kherar mai atopa chuan an pi ber chu bongalaka chuan a hlim ta ema engpo dil se a pevekang ti tur khophian adu sakto ani
chutia an pi ne na an in biak that lai chu chuin alo chhuana dil kha tuya chhun kha le vek awange na an pi chuan olsam te in alo phal sak ve mai bok chumini atang chuan lal in a chia hlo ho zong zong chu tui chaw in an hnatlang ta sup supa amai ro chu kumzabi som pakwana hun dai to ania wangin khol man tur engma ala om ve bok si lo thinga siam bucket mangin tuyan khai pur pura huna durai khermai nileng an be hnu po chuan eng thamma ala ni chuang lo atopa chuan bonga thinin atuar talova an zawai chuan ko khomin ti dan turan shilleria an tuilak na hmuna tanga in line tirin tui chu a in pass kwal tirta ani thlan tlahu ama vei chet chet angai talova ama ai chuan an rang tale ni tam tak chu tianga an hnatlan hnu chuan awa en lea pil na tham chu soilo ngal rek chen che chau alo lani bonga do theina poin atlin tangang lo lungai taka a indom kun lai chuan ro pui van on aron sur ta hlo maile a hlim lutuk chu rep zuwa zo pa in an lam kwal vela darkar enge mozataral hnu chuan dil chu tuin a khat tapung mai bonga chuan dil kama lungma chuan a hmingan ziak zawa chumi hnu chuan alo chhuana tuya bok khan a zuang thlale ta ani reife pil hnu chuan bonga chu aron har chuak zoka hospital khuma alo mureng to mai makti tak hian an hoi kwal vela abul maya chuan police officer pakhat hi alo muthu ve chia bok a cell phone ruk saka tlan chhu mayan tuma van doi thak takin ati har pal hlo enge mo chen anin kwal zak hnu chuan tukverata azuang chuak zoka him takin kholaya atlan chuak ta ani rang takin public library a an tlan luta man lai chanchin in ziana azong hal char bok lekhabu pakhat chu an kewa chuta chuan an lalpa chanchin kha aloin ziak nual mai chu vele bonga chu anui saka athil experience chu amumang mai ni lovin atak taka thil thlengani baka ama nge po chu history a chuang reng to turani thu a hre chuak ta chutia nukul chawa om lai chuan ama zong tu ta kha anron langle thuta manmo takin atlan chele amai ro chu officer pakhat khan ron coding in man tuma u man ni lo thule ama veng him tu zo kan ni thu aron thrila khatia man lai huna azin lai khan thilom dan alo in thak dang lam dai chulo ni in government official zinga eruk na tar lang tu whistleblower poimo tak pakhat alo ni renga chuwang chuan ven him na special takpek alo ni abula computer chu onin an thu soi dikle diklo chu an chen ngal zung zunga an lo soi dik thlap le ngal pon a chuan hu chuan a hun ton sang te chu an ngei toilet neu newa tlangwala pumpa lal nuwa an trangot kha chu makati ve kher mai athil ton te chu soi chuak engong ma se tu man an oi sak don si lo chuwang chuan tun thlangin athuruk chu azep tangar ngar mai ani video munom tak mu chunzom zeli du chuan minlo subscribe in notification bell on la like me pa in comment section lama ingai dante miron chilve thin don nia